Come on Lalmapuia oh. Dinana set a enkawl a bawk a block out enkawl a bag rawh atangin aw chu bag rawh atangin enkawl a thana Mapuia ral te aw Mapuia ral te a back line a e a e chhan tha Mapuia sai lo Hai lam Mapuia ral te a vat tha e Rang enkawl a vat tha e Hai lam Mapuia sai lo sai lo a vat tha e em a vat khawp mai a chu a vat tha ve setter chhuak Mapuia ral te la chhan a Mapuia nan set a Mapuia tho in set an lak leh chuan Chana ni chuan block tla leh ta leh tha la maw eheu eheu jump serve Mapuia sai lo lo come on jump serve services voi ni chuan pawh enkawl a a na thlen a enkawl a bawk chat Aw tuna final khelh tur te hi Khuai Branch te leh Neutral Ram Branch te a ni. Khawngai leh deuh chak ram maw. Tah hian tah hian Khawhai chu tikhan khawhai in point thum neutral ram point khat an ni. Tuichang ral North Group UMA inkhawmpui vawi sawmli pathumna vangtlang in an thleng a hei min dawng hneh khawp mai a volleyball hi nimin chawhnu lam atangin nizanah dar hnih vel an zo a player te hi chau viau in a rinawm a ni. Entu pawn tam khawp mai vawiin chu culture nen an tia. Out dawn emaw te out lo tlat mai. Remsanga. A var lam hi khawhai nia lehlam pang jersey ha lo hi new changrang an ni tuichangral north group yma eh conference vang tlang hun an nei a volleyball final a ni. 5-3 Khawhai 5 Khawhai lamah hianin senior players BV te Mapui Ral te Mapui Sailo te an awm a LPC a awm bawk a bak hi chu junior players deuh te an ni hlawm a. Come on Lalmapuia oh. Fall tlat mai. Tawng ve thei tho ni. Neutral run service dawn a. Khai a kha chu LPC a Tlangval a rem sang a. Khawhai leh 6-5 New Chalrang branch ani. A var lampang hi a var lampang awmna ta awm tamna zawk hi Khawhai Khawhai lam an ni a. Jersey daih chiah lo nge mawni var. Hmm. Mapuia. Mapuia. Ha? Kat mama. Chalrang point kal leh ta. 8-6. 8-6 a ni. En tu tam hle mai vawiin chu. A chiang hle mai. Tlangval a rem sang a. Ei service tlat mai. 9-8 an pel ve leh ta. An inhneh tawk phian mai. Hetlai karah hian a ngai. Kai lo tlat mai Mapuia Mapuia Ralte ma um Na chhuak. E. Em zan chu chaw ei ve ila. Thirteen twelve. Sound te tha em le comment te hi. Chan te lu le chin lok te. Ole ka lawm e luk deuh khan lo en ula. A dik tlat mai kha chu. Joel-a khawhai atangin service kai lo tlat mai aw final a ni a first set kan thlir mek a a hmuhnawm a inhneh tawk bawk a. Tunah new chelrang lam atangin Mapuia Sailo aw dik ni hi kan pro player nia group yma volleyball final Mapuia Dina aw enkawl a he Mapuia Ralte aw Dina an la chhan aw eh easy thleng lo tlat 17 18 in aw khawhaiin an um a. Dina set a enkawl a a vat tha em mahse la la aw fall tlat mai e aw khawi zawk nge referee ten thutluk nan siam dawn aw khawhawi lam zawkin aw khawhawi lam zawkin. Hmuh e he kan referee te kutah thutlukna a awm a ni he boruak a nuam tan tha kha han tang tihna final nia Mapuia Sailo service rei ta hle mai aw aw engtin nge an tih dawn lapa Mapuia la chhan a. Ka eh aw la la Dinana set a enkawl a bawk a block out block out tlat mai 1918 aw Mitchell rangin point khatin hma an hruai a enkawl an service a Mapui Sailo BV a aw kai lo tlat mai. He 2018 point hnih hman hruai a engtin nge an tih dawn engtin nge an tih dawn enkawl an service Mapuia Sailo BV a Mapuia Ralte eng a tla tha em ka chuan hup lut zo lo tlat. Nigu pro player a ni bawk a PC a Remsanga service dawn khawhai tan enkawl an beng rawh atangin aw chu el a la a Mapui Ralte a hui kai a. La tha a Mapuia Ralte an la la a enkawl a aw Vivian play a va tha em kha chu a hun a hran e setter senior aw senior an senior na lang leh zauh thin ni ha senior na hriat kha chu chhuak hmang club nen pawhin hmuh ka inang reng a maw na deuh a vuak a tla leh placing a tla pawh inang reng remsang service leh a point vek a ni tinge an tih dawn point a hmuh theih dawn em eh aw eh kha chu set an in khai tlat mai set a lut hrat a ni a hmuhnawm time out an call tlat mai future rang lamin umm e tan leh dawn e point dinhmun hi remsang an la service a tinge ni charang lam hian tih leh dawn hlapa Vivian Mapui Ralte a set a kau riau mai a 5G lo a vang tlang hi peih lo Vivian bawk a kai lo leh ta van ui awm em 5G lo a set a te nge pawh chu ni se ka live thei tlem in a hmanhmawh deuh hmuhnawm Mapui Ralte bawk block out e hello point hi 22 21 e khaw hain an leh thal ta a hman hruai a Henry a Henry Ralte aw a aw tinge ti dawn e kai sam bag road atangin enkawl ah a van tha em sen a chhan a Mapui Ralte aw tunah hian la chhan Pu zel a Henry an a live mek a ni Vivian a la a Mapui Sailo in 5G lo a enkawl ah a va han pui em aw la chhan Mapui Ralte a va han attack line ah e tlar hma lamah a tla tlat mai a va han pui em kha chu kha chu aw he zia chhuah tan dawn nge 23 21 set khat so trap panga block kai lo tlat kha chu sang Khel zawh hian Khawi lam Mapui Ralte bawk e Mapui Ralte pawhin a hmu leh a tikhan 24 22 nia set point a hmu a Mapui Ralte a kai a aw a la tha e la la tha ve la chhan tha ve Mapui Sailo la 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 chhan. Enkawl a bank rawh atangin a dik tlat eh la patha 23 24 tu zawkin nge set khatna la dawn la hriat loh Deus dawn em neutral rang hian Deus pui dawn nge khawhai in kan tlang law law dawn an ti. Mapui Sailo play a a la chhan hram a aw easy ball thung a aw Vivian a hai lut din a enkawl a bawk aw Mapui Ralte Mapui Ralte bag rawh tang play aw la chhan a enkawl a aw na la dik a kai lo tlat aw set an la ti khan khaw haiin 25 23 in an la a ni a hmuhnawm khawp mai second set phei chu hei ai hian hmuhnawm turah ngai ila neutral rang lam hian set an lak ve ngai best of three khelh tur a ni a khaw aiin an lak leh chuan set in an lak leh chuan champion an ni ang a. Volleyball final set nihna tan leh dawn a aw net a dul deuh hlek a thli hian a chhem puar thei a. Complain deuh a. Ni a tla dawn a, chhe tel a lang a, a vawt chho tan viau a ni. Aw entu pawh mipui pawh an tam aw tan leh ta khawhai in service Video kan cover na bulah hian nula thang te in an awm a ni. Enkawl a one love Mapuia Sailo hi chhan lo tlat Dina nia hei senior players a ni a Mizoram lam Joel a. Mapui Sailo bag atang a va tha em one one a ni a ni nawm khawp mai Nawi leh Nawi leh Thangtei Chalrang lam hian New Chalrang leh Khawhai final volleyball final ah hian an ngaihdan an sawi ve zawk dawn a ni enge Thangtei i hmuh dan le Heu first ball chhe riau mai a aw la then a i hmuh dan chu a ninawm maw Khawhai lam Mapuia Ralte a vat tha em an sawi tawh ka Mapuia Ralte leh Mapuia Sailo Khawhai lam pro players te an ni a mic pakhat hming chuan a hmang a khi midang pawhin hma bak eng tak tak nei an ni a an inkhel an ngaih dan ah chuan enge chu chu khawp mai tuna service tur khu no in tunge han sawi teh se Tlangval BV a. Aw dik a service zo chiah. Rang enkawl a vat tha em mahse. Ti hian comment ho ang u aw. A vat tha teh reng em kha chu enkawl a hi ni pawh si. Aw comment mai mai te chu khel alawm kan en. Tunah Nukchal rangin an service ve leh dawn nih hi. Eo a va tha pap pap ve enkawl a pawh a va tha thin ve enkawl a hi dang lei thei lo a ni a tha a ni a tlang tha cham a tha bawk rang bawk future rangin point an hmu chhunzawm zel a. Pakhata mic pakhata tlangval hming luan a comment a pakhat zawkah hian kan ti ve ngial thin an nawi dun khawp mai ka bula mite hi an kum tel a naupang a mic kan chhawp mic kan chhawp ve bawk a chu chu eng nge te an ti takin a ngaihna awm lo ni lo vang ve a ni khel thei zel tur a ngai tunah hian no in phone a khawih mek a ni. Ruihtheih thil lakah infiam mite tan A mipa a mipa biak hi ka lo chhiar dawn a ni. Neutral rang lam enkawl a bawk a dang zo lo. Aw enkawl a hi tha riau mai point a hmu thei khawp mai a. Aw Mapuia Mapuia chhan la din a Neutral ram lam ram ta Neutral ram lam hi ka hre vak lo va Mapuia bawk Mapuia ral te la chhan a chhan a Joel a PC aw tlangval ram sang a aw kai sam sam aw chan man thlawt lo ni theihtawp chuan an chhuah viau va amaherawhchu an tlin bik lo a nih kha. Aw kan chhuat te hi an tluk pawp chu chu technical taka ka comment thiam na aw mapuian zuang chungin hnuai lamah a vaw thla a ni enkawl a bawk bel rawt atangin lo chhan leh hmai lam mapui sai lo sai lo a va tha chiang em a va chiang em kha chu tuna rawn u tu khan novi ni takin khawvat karah theih tawp in u ti a ni. Nawm khawp mai a aw service tha em service kan hmu a kha chu awl tha hle mai rifle e inhne tawk hle mai a ni a nang volleyball nge high ball hi khelh nuam mai tawk a hmuh nawm khawp mai charang ani service aw inthlak a. Ni chawrang lam hian hming an hre kim vak lo va Lutheran service nghal dawn a lam te tan pawhin rawn hmu thei dawn em Mapui ral te aw harsa mahse set hram eh kha chu inring tur aw PC a ani PC service nghal dawn a 65 khaw tawh ve hle mai a an hruai. Thli a awm a. Ni tla hnai deuh a. Khi a tam ve sia. Eo kha chu tha va tha ve. Setter chhuak. Mapui ral te. Van tha em kha chu. Bek ro tangin. An khela chuan an inang tlang tin lang mahse pro player na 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 chuan dan a dang deuh ni hi. Dan dang deuh. Bek ro tangan an hlap vel an jam vel hi hmuh nawm deuh a. Ball vua fing thin bawk a. Ni chu rang lam em block tla e Joel a ania ku ku la naupang khawp mai a kum 18 vel nia lian tha thet thawlh bawk a kum 18 maw Joel hi aw 18 vel aw PCN service leh a PC pawhin ka rin ai la khel thei zek la khel thei si block tla leh enkawl a enkawl a hi Enkawl hi a rim a point pawh hmu thei khawp mai. Bag ro tang pawh hian a che thei zek asin. Senior players ni ve a khawhai ah hian club ah tel thin a. E enkawl hi maw e KL volleyball club ah khan maw din tan tel khan tel reng a nia. La chhana Mapuian an set a Mapuia tho in aw la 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 chhana e harsa a ni e ui hle mai din a. Senior players tang hle mai hmunawm kha tiang tur khan a rawn chhan tha viau dawn asin mawle tlem in kan court hi teh deuh a helam service na tur hi a rem lo deuh a ni rem lo deuh jump serve pawh nei hleih theih meuh lo a e van tha em Mapuia Sailo. Future rang lam champion turin tan ngai la ngai ve deuh hai lam hian set khat nan la tawh a tun set an lak leh chuan champion ve aw enkawl a bawk enkawl a hi pawhin a hmu nem khawp mai Neutral rang branch yma tan tangkai khawp mai a fit a a ball a fing bawk kai Neutral rang block tla leh ta Joel a bawk a ni maw tha thei khawp mai a khu khu a la naupang bawk a tha khawp mai an tang tlangval MSK pawh lo au tang khawp mai a tha au pap pap hi nuam a ni thlir tu tan pawh e tlak dawn a PC a hruai zel a khu khu hruai zel a a tluang a fapa kha mi e a tluang a fapa a ni a aw e set hram a mapuian contact in aw la chhan a BB a mapui a sai lo a har der se awl lai a dah tlat a awl lai a BV leh mapuia leh mapuia ralte leh Joela Helai mi hi tunge pro khel vek hi ni tawh em? Pro khawhai awh chuan khel a pro tak hi chuan la khel lo mai thei a rin dik a pawh khu khawhai ai awh lo chhuak tawh. Joel a maw? E Joel a maw? Englo pawh khu kal lo mi? Rin dik a kha rin dik a tel lo in ka hria. VCI awh chauh khan a kal in ka hria. Lehkha an zir avang khan. Interbranch khel tha tawh nih hi. Interbranch. I ti zawk mai ang aw. Aw, a aw a lo chhuak vek a ni. Ball a teh hret a mahse Volui a. Aw. Intervillage a champion. Lo champion pui tawh ho kha. Aw, champion team ho kha. Aw, khawhai ai aw a lo kal tawh te ho a ni a. Mapuia, Sailo nia chuti chung chuan Neutral Rang hi an theu neu miah lo. Nia, Neutral Rang hi an tha ka ti khawp mai. Enkawl a, a va vawt tha thin ve la chhan a. A lehlamah chuan player dinhmun ngaihtuah chuan huphurh awm deuh a nia. Ni e, teh reng mai. Chuti chung chuan an la khel thei maw? An tha lutuk ringawt. Kha player an hre lo a mawn le tih turin maw? First set ah phei kha chuan khawi khan hneh lo tep a nih kha. Tih reng. A tawp lamah reng zawk maw? A tawp lamah an rawn leh tha la maw? Eheu! Eheu jump serve Mapuia Sailo. Service ace. Ni e. Ni e Mizo chuan Mizo chuan a tla hang an ti ni chu. A tla hang. Khaw hai tawngin a tla hang an ti aw. Dip buaitu awm miah lo kha chu. A chum fel fai khawp mai. Mapui sai lo ti leh dawn a. A duk na ni aw. Duk na. Khaw khaw ah hian hmanah chuan tawngkam kan nei thin a tia an hla pawp hian a va vaw tha kan ti lo. Come on. Jump serve service ace vawi hnih a nei tlat mai a va han pui em. Si but an ti thin khaw ah chuan aw si but an ti thin. Tunah hian Mapuia'n jump serve service ace vawi hnih zawnin a nei rawh pui miah miah khawp mai. Kut thlak hian a a tan a ngai tan a ngai nu charang lam tlemin chutih rual erawh chuan khawhai pawh inthlah dun thiang a ni lo. Aw e container pawh a tang aw la chhan a jump serve a pui thin e kha chu an inchuh tlat an inchuh tlat mai inti palh lo maw inti palh lo maw umm e an fit a maw uaime ania game mawi takin infiam mian mian an lan tir thin a aw jump serve a pui pui tak ani pui tak khutiang ko mizo pawn kan thei ve. Jump serve leh dawn au ta a hun ani vawi thum a zawnin point a hmuh pui a ten 18 et leh point riat an inkar ah a awm a dina Neutral rang branch ruai mai hian an la hnuk thla thei ani. Tang tang khawp mai neutral rang pawh enkawl a Enkawl a ar a dik chiah A vaw tha thei lutuk chiah chiah a kut thlak te hun a sin na a zuang fel fai riau mai maw a zuang hi a hmuh nawm lutuk 11 18 11 18 dina hian point a hmuh pui zel thei dawn em mapui a sai lo a lai deuh a bivian a thlen a enkawl a bawk a man tha thin ve aw defense aw e tlemin khaw ah hian point an hmuh tam hi an inthlah dah pui palang tih a hlauhawm ve charang lam an tang a an tha a Mapuia placing a enkawl an placing kai lo tlat mai. A lai ve deuh bawk a ni. Ball hlauh mai enge neutral rang in point a hmu maw kan tia hmu leh ai tih thaw aiin an hmu maw kan tia neutral rang lamah a let leh daih foul an lo awm a ni fair takin dik takin aw tina a pawisa lo under arm in set a hruai an easy in a hrep a thi a tho bawk sia eng emaw chen hi pui dawn tlat pui dawn hriat thiam deuh uluk deuh chu ngai ang kan net pawh a kual pawp mai maw nia lehlam tan pawh hian hei chance a tha vak lo foul a awl dawn lutuk awl dawn referee pawn an hriat thiamna chin pawh a awm a ngai mai thei enkawl a bawk an la chan a kai aw la chan leh Rindika uar mah mah hrat a hmuhnawm em 13 18 eh point an rawn hmu kal ta nual mai aw Dina bawkin a service leh dawn a khawhai lam hian engtin nge an tih dawn Mapui Ralte a van tha ve ka kha chu thluak a ni hlap dawt lam hi ni chiah lo va nia an lo block dawn tih reng bawk si a chet zeuh lo thiam kha ngai 19 13 a ni a khawi lam hian point an hmu kal thei dawn BV a enkawl a Dina enkawl a a foul em e khai a foul a lo awm tlat mai. 14-19 kawai lam net foul a lo awm tlat mai block pawh thlakna chance la awm a Pu Keila Rammuana leh Pu Armal Sawmthanga pawh khu an tang khawp mai a tang khawp mai a dina a van chan tha em em ve kha chu tha lutuk tha lutuk a nalh bawk. Mapui ral te a va tha em kha chu a awl a a awl a dah keuh mai. Ven loh lai a zu en leh a nih kha. Pro player nihna kha hriat ve tlat. Enkawl a a va han tha ve. Net khu net khu fall all dawn lutuk. A right em aw. Right tlat mai khawhai lam in point an hmu leh a 21 14 a ni e neutral rang lam tan a ngai tan a ngai tlat mai. Khawhai hian point point li champion tur lam mamawh a an tlang thei dawn em Haw tawh dawn mi eh en la chhuak a dik a a vawt tawh bawk si service nghal dawn a point a hmuh pui thei dawn em khawi lam tan aw Eo easy ball Mapui ram te a awl thin lutuk tlat a awl a hre thei khawp mai a en lo ka ti mai tur hian lo ma vuak thin le an zuan chhung hian an va hmu thin aniang keini ang rual tan chuanin a rem rem a hlap tawp kha ni e service leh a la Kei chhan chuan a court court lam hawi a vuak loh chan pawh kan ngang chu. Mapui sai lo Zomuasanga aw la la a hruai zel a a va chhan ta thin ve aw dina senior players enkawl an easy ball hruai zel a bawk a va chiang em kha chu A lutuk. a va han tha em dan a har dan a har a ni kha kha chu. Zomuansanga khu pro player eh khawhai mi Zomuana kha a ni lo ni. Aw ni lo. New Chalram Zomuansanga a ni. Aw a nih khu. Aw pawh a tha khawp mai. A tha khawp mai. Naupang ang. Zomuansanga tih hrim hrim in tha niang. Niang tha niang. An fit thlap mai. Jedina. Eh service ace. Nei tlat nei tlat aw number 5 ku khawhai lam number 5 ku Jedina. Lut maw. Enge a dawn lo thir teh ang. Hei la naupang a ni pawh khu. Aw point khat lam a maw a khaw lamin tinge ti dawn tlangpui thei dawn nge new chalrang hian an la dang dawn en in ring thul ta aw tikhan group YMA volleyball champion khawhai mipa le kha zawng kha a ni thlir tu zawng zawng te lawmthu kan sawi vek e.